ka thian nu ton ka thian nu hian voi khat ma mithi bul hnaya ka thu to ngai lovang ka chung te po ni se ruang hnaya ka thut le ta kha zuk ti mo maya ke ni chuan nga ti mo ti in kan han zo ta ti hian a soi ta lom ama soi dan angin kum sang ni panga kum kha ni a kapa ni keatan chuan kapi turani chu thoha awang hian damdoi ina da lu ani a thoha anasat em awang khan reipo dam lovin thlakhat nuwa chuan min boral sana zan lumen na chuan aruang bula chuan ka thu ve a reilo deuh a dar khatemo dar ni emo borvela chuan zunram kan thiar ve lokange tin ka tau rek tur chu ka kerek chu aron thip zok maya ka aya tuar boka en po ken zui to chuang lo ka zuna chu to em awang chuan ka vazunga ka zung zo chu ka thol hok mai ka thut na nga ya chuan ka thu le a ka thut rual chuan ka kerek bok chu aron na le zoka enge mun le ti in hoi thlak ka ruala engma ka mu chuang lo ka thu chu ka zai zui ve nga la chutia tui taka ka zai lai chuan enge moni vot de nguak hian min lo tok zawa chu chuan ka zai tuina tang chuan min ti hara ka hoi kuala tuma min han tok tur om ka shelo ma se ka reimo he khovela thil thlenga po lamak ber tur chu ka mutatlat mai ka pi ruang dai tan to chu akut chau lo che hrut chu ka muta awamak ngai em atong ve lo chuan in oi po ka ring lo ma se ke ngei po in mak ka ti in ka oi lo lek lek ani ka mita vai aniang ti in ka mit chu ka nuai nok noka ma se ka mit vai reng ani lo akut chau chu a chele hrut thina kabula thu te chuan an mu ve em ti kabula thu kanu chu ka hril ruwa kanu chuan oi om lo lutuk thil om lo deuh deuh hi sei reng te su ti in min la khak deuh ti ti a azok zoma chuana kanu in a soi rual chuan akut chu ati che hrut hrut reng thowa kabula om le thu te chuan an mu ve thei ho lo nga tinge keima chawin ka mu bik le tia ka in ngai to lai chuan ka pi ruang a mel chu ka va en chu ka va phu chiang em ka in per kang dot thei a mel pa ngai vek kha nui mel pu in alo omani chu mi varap em chuta akut a che thuta minon kok ta ni chu ka buai ka chi ai tamai ka om dan dik lo atang chuan kanu chuan min lo hre thiam maya ka hlawin ka tha a khur na samai kanu le midang ho chuan min ron buai puya ruang ka zuk en le chu alo meng ko maya min lo nui vur vur boka ke chuan nu khu ka pi khu mengania kala ti chuak tuar zuya thalai min lumen pui tu te po ka ti thlabar ta zai thein om lo keima lam chu ron hoi phein zaina chang an hre to lo midang mit muwa kha chuan ruang chu anda ngai ngai pa ngai vekin an muwa ma se keya muwa chuan danglam takani min chua pui don lai chuan ka pi kut chuan min la ron ko krengani chu enga tinge keima kher kher kha min tin zon le midang la in an mu ve thei bok si lo ka chau chua ti donila ka chau lai reng ka hre bok si lo kha zan kha chu mak ka ti ni kanu ten ruma min hruaya kalu chunga kut ngatin min tong traya ka u le kanu te te chuan min ria puya ka mu ve thei chawani khata tang khan eng anga kan chung hnai vai po boral ma se ruang bula kher chuan ka thu to ngai lo anu pui lui thla in na ti buai
kan thian pa ton kan thian pa hian a soi le zau thina aka zen hi nupui nei rei hlei thei lo hi ni a nupui pali la ya nei to a ma se van duai thlak tak mai in anupui pahni na chu nat lok po nei lovin anin then nu kar ni na vela aborala anupui pathum na ne nanin nei lai hian atialom ama soyangin soimayang o zan khat chu ru asuna sa khop maya kolte phena sa in khopui te ri dur maya chuti lai chuan an khum tuk ver chu thli in aron pot hong roka ari green ema wang chuan ka har zok maya ka thau chuaka engma ngai to manglo chuan mut chua nen chuan tukver ka zuk khar tur chu ka tukver zona hian nu pakhat por phing pheng tak mai lubuk tak mai hi alo ding run maya asam chuan a maya khu zun maya keila pek chuan ka mut chuak to sinen chuan ka mit vai emo ka ti a tukver ka khar tur chu nu chuan ka kuta chuan alo pot beta min han mer vak mai chu ka har chiang hle mai ka tre thota ana em le ngala ka tre ria chuan ka nupui po chu ron hara enge aron ti a ei chuan nu pakhatin ka kut aron man beta ti in kan nu ko mu ka tum chu alo om to mi alo engtik line nge alo kalbo man ka shelo kan nu chuan imit vai mai mai ani chu kalro mu ang atia kei chu ngai thalo deuh chuan khumlam chu ka pana khuma ka mu thla che chu eng hian nge moni min mol ni kom dana dik che lo kom na vel chu a uap chur hian ka hria a mak deuh mai in lo na in min ron man tana ka mul thi adinga ka mur chuak vek maya chutia ka in ngai tu lai chuan ka khum mong tuk vera tang chuan ni china mei chia bok kha aron bok wak lut ta ni chu kan khum lam chu bok wak chung chuan aron panani chu ka hlau to ngang mai ka bulamu kan nu kai tho ka tum le ka kai tho thei bok si lo amung het bur mai si ka zona ron thleng chu a rum deuh ngul maya ka hlau lu tuk chu rang em chuan ka in lu khup wata anila ka zona chuan adinga a rum le huk thina thok le khata ka in lu khup na ka rizai kara chuan alu aron rol lut tamaya kanin en chiang hle mai thinrim o treng tak chuan enga tinge min then turi ni lo sin ka thi chan po nangma wang ni sin lal chuanom min ron ti mai chu ka chi ai boi phili vek ka meng a ruai to a ka thoma chuan kan nu chu lo har wata min ron soi ta nok maya u chuan te harro harte tunge ni chinami kha aron ti boka kan thoma chuan kan chung te zong chu kan kai thawani tamaya kameng phili boi vek maya chuti lai chuan chu nu thla chu zoi muang in tukver mong lama a chuak zul chu ka zuk mule kher bok nen khu tin tukver lam ka kok chu tumanan mu ve thei bok si lo min nui vur chung chuan tukvera chuan a chuak ta zul maya ka chung ta chuan min han boi som deuh nu reilo te a chuan ka har fima thilom zia min zota ka hril fai ta vek maya ka nu pui hlui thita som pui chung te chu ka pa chuan a thi dan chan chin na han zot chu an ni chuan in fa pa chuan te na then kha tor harati ema atuar dam theilo tur ein thatani an ron ti mai chu ka pa po a phok sha maya atu ka chuan ka thla te min hual saka pastor hne na min hruai boka katatang khan voi khat ma ka nu pui thla chuan min ti buai to ngai lo ma se an kholama ero a thla an la mu thin ani o me